kanupui pong sual tu ka ngai dam ziak tu salai si van ram din moya kum tam tak chu alo liam ve ta reng mai le kum tam tak soi chuak du lovin kalo ngoi bo pui thina midangin an soi chuak tak ngial po ka phal ngai lo ma se tu na chuan kan nu po aboral ve to a he thon thu hi tun lai thang thar te ne na hian soi chuak tul ni in ka hretlat si ani soi chuak dan ero thiam takang mo kum sang kha zakwa som nga pakua vel khan mizorama mautam trampui alo thlenga mizo mi pui te chu eitur nei lovin kan tram na sakhop maya basha lain ramlama nupa inzui mutur an tam ta hle mai fa te ei lo hlavin an thiam ang tok thevin ei an zonga ma se an kham khop ero an mu chuang hleilowa chuti lai chu mizoram hi Assam State Nuaya District Council anga kan om lai ani a kan council roi tu te pon ti ngai na wak an threbik lo voitam tak Assam sarkar ne na zoram mi pui te harsat na thlen thin ma se lungpui biak ang hlo an ni mizo mi pui te chu trama wanga thifek tur po ni ila poi ti lo ang main engma reng ti an tum si lo thingtlang khu then khata phei chuan eitur nei lova boral an om tran ta hial mai ma se chuti chung po chuan India le Assam sarkar chuan faron enin min en tlatani mau tam tram po chu atop veta a kum sang sakwa somruk pakhat alo thlen meu chuan tram do pol ni thin Mizo National Famine Front po chu political party Mizo National Front a thak alo ni ta a kei po chu kan khua a president ni ve in ka thei topin kan ram tan ti in ka hun ka mang ve thina chuti lai chuan mangai deuh mai le ka hring nun kai hruai tu ka eng kima ka eng kim ni hiala ka hriat thin reng pui nen kan in tonga athi don thlengin kan in then le to ngai lo tram anat wang lai tak ani a chung tin te eitur zonga an man hlel lain keini ero chuan mangai na par tlanin ni kan chiara mangai na wanga beiseina nen chu hun thim chu kan ma chon ve mek bokani ma se achung te chuan min du lo na samaya chutia achung ten min huat tlat si a chuan kapa po chuan min remti pui bik lova midang min biak sak ve ngal mak mai ani ma se reng pui nen chuan midang in nei san dai mai chu thil thei anilo kan ti ve thlata hun lataka tlan bo kan rot dun ta a kan chung te mu phak lo le kan chan chin reng reng an hriat phak lo na mun tura kan ngai kholla taka kan tlan bo ta dai mai ani kan va pem na khua chuan engma nei nei lovin kan lut ve roi maya lungleya ka thian pa silonga pol som ka zir pui thin lungleya zirtir tu a tangta in kan kallama cheng za min pek ti lo chu kan hak lai bak engma ken lu reng kan nei lo mel hriat le chung khat tu ma kan nei lova mi khwal pem thar kan ni ve ringot mai ani chuti lai chuan cheng za kha alo tam tham ve boka kan tangkai pui le a in lo chopin bungbel te kan lei khoma bok te kho in ati ve no thei mai chung zong zong chu mangai na wanga kan tor tun te an ni a kan hlim em thawani a mingin po som pas ni ma ila na kanei miaw lo awangin man tangkai na tur kanei lo hle maya lo nei le mi hnuaya in hlo chu ka eizon na ber anita a pem thar kan lo ni le zel bok nen lo ram an han the ni khwa pon lo mun tha kan changve thei ta hau lo maya ram thawak lova lo nei ta chu han thok am ve thin viau maila kan thar lok thei lo kum khata kan ei khop or bak kan thok chuak thei ngai chuang lova achang chuan beidon rum chang kan ei thin heti lo deuh hian han khosa thei ve ila o ti a in ngai tu lung ngai chang po atam mai ma se ka hnung zui tu ka kalna apianga min phat san ngai lo tu katana she om tor in huam reng pui chuan ka beidon aphal ngai lova min fui phura min ti chak tu a atang jok fo thin mangai na hi miracle ani a thil mak hi a thleng zen ngai lova keini nu pa ero chu thil mak chuan min phuar khom tlat si nu pa in ngei le hlim thei ti a hriat kan ni fo renga reng pui hian azir em ani
in chung thila hi chuan nu ber hi handa thu em phot mai ila buaina kan pumpel ani zel mai kum tam fe chu fanei theilovin kan oma nei ngei ero kan in be sei tlat thunga khuanu ruat kan ni a fanei hi kan tan khuanun alarem tilo ani ange kan ti mai thin ani chutia chung ko pa ve meu chung ko chom zo lo ang shima tlak cham kan nei fo mai chu ka in sit ru thei em maya ka mangai reng pui chuan he aya din mun tha jok hi a phu tlat hian ka hre thina in chei mi alova mel tha sa ma ni se a hak ang moi pui le in me thei zel ma ni se ka mangai ber hian khovela thil tha le kormoi ber te hi a phu hi ani rum khat chu khwalzin thu thang atangin aizola sipai lak run pui a om don ti ka hrelau maya kan chung ko din mun a that jok be sein sipaya in tlar chu katum ve tarana chuan lamdang siamin aizola chuan ka va in tlar ve tangeya kan khua a ka hole nu thlakhat or chau aliam man ti a chuan sipai officer training tura ko na lekha ka dong ta lau maya suang tu na a kan din mun lo sang ve deuh tur ka ngai to in kalom ru veng mai ani ma se kalom na chu reng pui lungai na thlen tu mai ani jok si chu thu chu a han hriat vele atrapa min chu ma min beng thul van duai na tok pal ta la eng tin nge kalo khosak zui zelang eng kim chan huwa min ka zui che a nang nen chuan hre om tor zel po kala in huwa masin itel loin eng tin nge hun ka man thiam te lulang ni khosak nom deuh du wanga zui che ni ila ta hian kan om top nang kal su khongai takin kal lo ram ro itel lo chuan kan nung zo lowang kalung te alenganga hre om ka tilu tuk dona sin sipai officer ni lo ma la lo te kan neyanga kan tho chua chu atle manga ma se kan lim thowang ikianga chuan engpo anuama ka lim thowang ti in thlem zo rual lovin atrap ta hom maya kei chuan atana ti ni in ka in hria a khosak nom deuh nan le midang a o big lo dan chawa sipaya trantum kan si a ma se karin lo dan ang tak main min lo chhon si a hria thiam har katingang maya kan in hau ti ta hial maya ni chumi zan chu zan khuwa in kan in belo tlaiwar thaka ma se atua ma kan mu hil theilo ti ero ka hria ani khum khatamu ma ni ila kan in si hau lova kan in nei chung kum thum lai liam ta zonga khan chumi zan ang em a hre om kha kala tong ngai lo ani reng pui nen kan in nei hian kum som ni mi chau alani a keipo chuan kum som ni pathum na kala mang mek ve chawani ma se aril ru apui tlingin nupui ni atlin em a miza om tak ni ma su ila min za thiam em a min hial pong ngai lo midang ma a ngat phei chuan min za thiam em thin ma se chumi zan ero chuan anasa ve khop mai ka thu chu ka titlang ta thowa reng pui ka kalsan lai hian ka fa thangami apai mek boka han kal chhuah don tak chuan hre takte in ka hre le no a ma se patlingin katum to a katum het ve bur mai bok si a lung silo tak chungin kanin thla atul ta si ani kan khokot chhuah april par sen vul chuk mai zarlim noya chuan kan han in thlir le hri vonga akut chu ka mer sak vonga kan in thla liam theilo ani ber mai atrap bang theilova keipon kamit tui chu kadang zo bik lo thlifi min asam a chem len siau kara amit bengle a mui sen vam ham mai te chu kawan thalel thar le cm apum puar ve al chu ka han deka ka fa chu anu pum chunga thanga zet a om ve ta mi pange ani don me chia ti kan relok lo kan in rin siak lai thina kein phapane ka du'a ani in ama chok ma thei tu tur fanu nei adu thunga ma se tun din huna chuan ka fa chu alo pian huna ka om thei don si lova chung khat leina nai om lo na a engtin tak hun le ni lo chiar thinang mo kalo ngai tu chiang lo deuh ani ti in ka in dem le no a ma se atlai zo to chu ani bere
chutia reng pui pum ka khoi reng lai chuan a voi khat nan anu pum chunga nau te chu aron che a mak kan ti in kan hlim dun kher mai mit tui kara lom ruk na riau kan neya ma se ka kal bo don tho awangin kan lom akim thei chuang lo ka kal liam tur chu min thlir renga hoi kir lo thei lovin ka thin lung chu soifia ngai na om lo khopin aruak ani ka hruk fai na nu a chuan amit tui chu aron luang thar le ngai ngia ya lam ko ya ka liam don to awang chuan ka hruk fai sak thei ta lo ama in a hruk angai ve don ta abul tan nan ama in amit tui chu a hruta a eng ama chen chu ama in engkim alo in boi pui angai to don ani ka tel lovin ka om lo na muna he khovel hi ahma chon alo ngai ta ani hun le ni te chu aliam ve zela le kha te in thon tonin chanchin kan in hril zela lunglen zual chang om ma se chanchin tal kan in hre theya ma se du thu sam ero ani chuang lo le kha chu ni khata pakhat zel kan in thon thin ni tin kan le kha thon chu number kan pe zela nakina la thliar ran thei tur le a thlen rual lo po a zia masak zok a hriat theinan kan ti ani reng pui chuan le kha thon chu alo da tha zela keipon a le kha thon chu mai lovin ka da tha ve zel boka ka kalsan atanga thali nu a du thu sam fanu du om tak alo piang ta a minga po clara chingkhwal moi ti in kan phu sak ve nge nge a naute kan nei ti ka hriat phei chuan ho ka chak na anasa zuala ma se kum khat don lai training hun ala om awangin chot lak tak ngial po phal ani silo thlatinin ka hlo chu kamamo zual pui leinan ba ka mangphal lovin naute kor thar tur nen kan nu ka thon zia thina min mu phak lo na ram la taka po mangai na awang chuan zute ka indu lova reng pui chuan min om pui ve tlat ni hian ka hria ani min thlir ve reng ni tlat hian ka hre thina ka fanu ka mu chak na chu a re theilo training khir khan tak tak kara lunglen na chu a so sang thei hle mai ani training chu a hau tak le a sipai pa ngai ani lo awang le officer training ani awang chuan zirtur atambi ka ma se reng pui te nu fa ma khuwa ka ngai awangin eng po chu phur tak zelin kative renga hautu te du sak po ka hlo pha em boka karil ru ero chuan training zo nu a chol la khun tur mol mai chu ka ngai tu renga zoram ngai nen reng pui te nu fa ngai nen engkim mai chu ka ne em vek zel mai ani kan nu nen chuan kan chung ko chanchin chau ni lo zoram chanchin te po kan in zotin min hril zela a le kha thon then khata chuan mizorama chuan politics a na sataka harna a thlen thu te MNF chuan volunteer tam tak khotina an nei thu te le indolem an chan mup thin thu te aron soya nangpo omvela iphur zong tak ani ang ti aron ziak tel boka om ila chu kapur vele khopang le kumsang kha zakua somruk paruka chuan laldenga kai hruai mizo nam pasal tha te chuan zalen na sualin chengrang an choi tanta a Mizorama India sipai tam tak chu an lut hum mai ani nam sipai te chuan champhai an op to a lunglei po an thu nuaya an da fel to aizol po an dang chep to hle maya ma se India sipai thatak tak chuan Mizoram an thlen bel ve zela Mizoram chu rambuaya puan alo ni ta a sipai thu nuaya alo om ta ani India sipai te chuan khotin fangvelin nam sipai te dapin an fe chuak renga kong laka mizo sipai ten an lo lam bun ve bok ani thlathum don chau training zo nan hun alo om ti a chuan hun lo in her dang lam chu ka hre thiam lo kher mai training zo hun chu ka ngak lel ema reng pui ta na kormoi ka lei sakte chu ka ho huna a ha khun tur mol mai chu ka mit thla thina a in me le em don si a chol lak masak bera in sak ve kan tuma ka poisa thon thin chu ren chem takin alo manga a chuang bang lo khol zelin tlem puk bela in sak ve kan tumani ka mangai Mizoram kalung du te tual len na partin reng vul na le
mel thalal nu chong tin le ri le reng pui te ang tual le na ram chu ram buai alo ni tamai si a mihring nun phung a khailak na sa in vai sipai an lal ema le khathon taknial po a hun taka kan dong thei talo ma se a hlom topa alo thlen chang a om fo boka Mizoramin India lak atanga zalena aswal lai mek chuan van duai na thua ni kan ti don nge ni Pakistan sipai te chuan India chu an ron run ve ta thlat peka kan training zo chawa chol lak kalo tumril ruk ve te reng nen ka bei seilo ang takin chol lak chu khap bur ani ta thlat maya vai thuak fing tangang chuan Mizoram abuai tak awang chuan Mizo India sipaya tangto phot chu Pakistan sipai kap turin ramri a min thon thlata dial mayani Jammu and Kashmir atang phei chuan Mizoram chu a hla le zuala rambuai kara nupui fanaute ngai tu anadu ngei mai achang phei chuan ho hi kachak rum thin ho tu te hriat lovin ho ta te reng po ni ila min ron zui don thowa Mizo sipai tran puya puin ka hlum kanidon tho ti ka chiang chi ka chan a chhejok dona ka hriat awang chuan indo a zo hun lo a ho chu ka tum ta zo ka kan nu le khathon pakhata chuan hetiang hian aron zia ka usang idam that lai ani ka bei sei ile kha te po number kim lovin ka mu ve zeu zeve kan ngai zia chele kan mamo zia che hi kan soi seng lawang lawin en kol tha ang che naute po akal ve thei to asin apa ti po athiam ve to a ma se apa ero mun lataka I om si a abai vai mel hi ka muzing mai kan ram din mun hi ka thei tok te in ka lo ngai ven thina hun thim lam hi kan nai tialin ka hria a ka thla amuang thei mol lo ni kar khat liam ta mai khan aizol chu India thona in aron boma mi som thum don lai an thi a in kang ral vek te po tam tak a om ni in an soyasin hoi muna nge I om ti kan thre si lova kan ngai tu na sa thin khop mai che ke chu tu na ri chuan ka dam tha a naute po ala har tha khop mai vai sipai te chuan an kal na china pianga khuate an halin nu nau poi soilo tak te an pong suala pitar putar chenin an soi sa zel boka an che rova thei khop mai lo ho thuai la ka van ti tak em kan hlau thon na zong te akiang vek mai tur I mangai te nu fa ti in alawin zia ka chu le kha ka han chiar zo chu angai na reng ka hrelowa ka nam pui te ka chi pui te nge ka si pai pui ten an han soi satur ka ngai to in ka han mit thla chin ringot po hian na ka ti in hre om ka ti ngoi ani kan training na a reng me chapong sual le poi soilo ri grab hi kan zir tel lova sipai dan po ani hek lo kamit tui far chuan chu le kha thon chu a far hu ne ngei mai kamel ngai kamel tloka ti thei kanai si lo Kashmir khowot noya muhil thei lo le lunglam vai tak le leiwa thaka chung ko ngai tu chang atam mai zan khat chu Pakistan sipai te ron tle hukin kan kem chu lak ngei tumin an ron be chiam maya keila Mizorama vai sipai su aswal zia hria a thin ursa to ti thei nei si lo thin urwanga in so ringot kalau ni si a chutia min ron be thut mai chu ka thin urna abel cha a khatiang em khan ka huai sen theyang ti ngai na ka hrelo mihring hi kan thin ur tak chuan kan lo doi zep reng lo alo ni chumi tum chuan Pakistan sipai tam tak ka kaplum nge a ka a thuaya leya keipo ka om ding lama ka hliam ka ni a sipai dam doi ina minda lut ngal thuaya ka dam le nu chuan kapteina ka kai san pha ta hial reng ani ka hliam chu eng po ni se mi pa ka ni a ka tuar mai theya ma se silai muleng kara le indo na muala ka nupui ama chawa veng tu nei lova a han mal thlat top mai tur chu ka ngai tu atak zeta chu a chapa kan fanu a enkol alangai boxi chu tiang ka ngai tu chuan zana reng ka muhil thei ngai lo ke chu ral matonga omzok ma ni ila in lama ka nupui chuan lau thong rengin hun amang liama ke chuan sipai sang tam tak kaneya ani aro chuan
beisei na pakhat chi anei thung nungdama ka hole hun hi ngak lel takin min thira alo beisei fan ani ti ka hrerenga karil ru chu a ha ve tak meu ani chuti lai chuan vai sipai te hi an sual thei em maya an kalna khua apianga khomi puite an hremin an soi safowa inte an hal sak zui zel thina kan kho che vela chuan vai sipai commander sual tak captain Ranjit Singh hi a oma nula apong sual fo maya khomi puite ne na hian chochum sak turin nula adiman fowa an pelo ngam silova nula kalto phot chu alo pong sual mi azel mayani aswal thiamin anun rong kher mai ti te lekhathon atang chuan kalo hre zela kan khua chu tlema alaral muan ve deuh awang chuan mizo sipai te po khochunga thlamuang takin an la om thina ma se nikhat ero chu rin lo takin khochunga chuan vai sipai an ron lut thut maya loin sa seng man hek lo vai sipai le mizo sipai te chu anin pom chil tamaya chumi tum chuan vai sipai som panga lai mai an thi a mizo sipai pakhat liam ti lo chu nun na chan an om lo thunga chumi tum chuan vai sipai khua a ron lut te chu an thian te an thi awang chuan an thin rim na sakher mai an mu apiang an vongal zot maya mol zola mi pui an khal khoma an vochiam mayani VCP phei chu ruakin an khai kang hial nge ani vai sipai captain Ranjit Singh chuan kanupui chu alomel tai reng to thina apasal hi sipai kanive ti a hreve boka captain kanive tho ti chenin a hrevek boka kannu chu alo chelo ve bok nen Ranjit Singh chuan alo I thin le ni om takani vai sipai te chuan in tin chu an dap sela captain Ranjit Singh chuan kan in chu apan chata kan ina chuan ama silai muken lai ngei chu a thlau luya mizo sipai tranpui le mi khuala kan nu chu apu tatlat maya kema kan nu chu a hruai ta mia maya ka fanu clara chu khomi pui te kuta anu chia tir top bokani kan nu chu zan ni lai mai akola thlem chitin rengin a thlema a vo reng boka ma se kan nu chuan a hlau ei lo kan paron ho huna achan som vekang che a ichak lawang ti in alo chang mi angamani atopa chuan Ranjit Singh chuan kan nu chu adu lo chung chuan apong sual ta nge ani ke chuan Pakistan sipai ten India ram an lak mai lo nan ka veng himin thi lo oma kanun ka thap meka chuti lai chuan kanupui chu veng him tu nei lovin India sipai ten an pong sual miau mai si chantu nei lovin reng pui chu atala abei leta atne si lo min awa chunglam pathian po khi awa ma se chantu reng anei lo vai sipai captain hur tak chuan apong sual ta miau mai si a athom no te chu a thler nuaya apasaltan rin om taka alovon thim thin aza om na chu ti luina manga ti borban sak alonita chu thu ka hriat chuan om ngai na reng ka hrelo ka trapa ka azo vek ni hian ka in hria ka mur chuma engma ka hre chang to lo ka sa up boka ka thin rim na so sang lutuk chu phubalak chak na le vai ho huat na chuan min lu khat mup ani ber mai ma se che son turin chakna tharui reng ka nei theilo ka zoi veka ka mit meng chu athim ruaya ka in chirin ka in ho lu ani ma ni nupui te po veng him zo lo ni in ka in hria a ka kun tlok ringot mai ani ka thin urna ero aso hian aso bula phuba chu ka lange yang ka ti fana reilo te nu a Pakistan sipai te po chu an tolkir le a India chuan ne na achangta a ma se Mizorama ero mizo sipai te chuan vai sipai te chu an lakap chun zom zela Indo na chu aso sang don chau a ang le mai Pakistan le India Indo azo to nu chuan keipo chol kalaveta a chuti huna meu chuan major lai ka ni phaveta hialani ramboi lai khan mizo India sipai tangtan kaisan ahar ema Indo namuna che that viau pon kaisan aharin
choi moi na don po a har em thina chuti hun lai chuan brigadier then phunga sai lo te kha India sipaya chuan mizo te zinga asang pol an nim maya chumi ti lo chu mizo zinga India sipai officer an tlem le ani kan khuwa ka han thleng chu khomi puite chu an ron pung khom lai laya kan kho op tu vice sipai commander chu captain ani a major kan ni awang le a ayalal zok kan ni awang chuan curfew hun rei tak an lo puan po chu ka hli tir nga la kan in ka han chuang lu chu pindan kila kan nu chuan min hungam lovin trap chungin alo tom ran maya khoi ka han tum chu biak po min bedu lo ka kut mora ka khoi tak ngial po chu adu lo ka ten om to lutuk inupui ni tlak po kan ni to lo min khoi su itana rin om taka ka lo von him thin chu ti borbanin a om to asin thitlak kan ni ati a atrap zoi zoi maya ka thin lung chu ana vong mai ka khongai lutuk chuan adu lo chung chuan ka ku aluya kaman bet ani ber zo ke kapoma boite keima thiam lo vekani local lui lo top tur kha kani a ka veng him zo lo che awangin min ngai dam hra mang che o min holu tukang ti po ka ria min ngai dam ro ka veng him zo lo che hi kwanu po khian min ngai dam mol ro se ti in thupa ka choi mol mola kan pani chuan kan in ko a kan trap tlok mai ani om ngai na reng kan hrelo ka fanu te chu anu achuna a mel thare uphian le ngal amit meng asam kirdan a hoi her reng mai chu anu achuna a mel thaker mai ka ko a ka poma ka fop ngoi maya ka ngai thin zia le mu ka chak thin zia chu ka hril mol maya min mu ngai lo awang chuan amang angkher mai ma se ka fanu nei chun ani a ka ku lo theilo ani kan nu in thiam lo lutuk chu ka khongai lutuka ka om lo hlana lo khoi tu chu a phu tok aya tam hrem na pek ngei chu ka tum ru thlata hun rem chang chu ka zong ru ran mai ani kan nu thlahual nan vok pasut ngak ka tala voi khat ma chiat a to thu chu kan soi ri le ngai to lo van nei thlak takin kan battalion pum chu Mizorama an son pheya keipo ka chol lak a zo nu chuan kan battalion Mizorama an son thar chu ka zom ve nga la Mizoram chung ani to awang chuan kanu pui le ka fanu po ka kalna apianga ka hruai tel ve theita zel boka kan nu pong sual tu chu arukin ka zong reng thina a chanchin ka ngai ven em boka karlova tunge ani ti chu ka hre thuaya captain Ranjit Singh Punjab regiment ni in Mizoram chimlama an post ti telam chuan ka hrekim ta veka chuan lam neu siamin company khat lek te hruain chimlama chuan patrolling in ka kal chuak fo reng maya tum khat kan patrolling chu Punjab regiment nen kan in to ka thingtlang kho pakhata chuan kan chol hova chanchin te in zotin kan in kom ho tamai maya anjinga chuan captain Ranjit Singh apo chu alo tel ve a kan han in mu tir phat chuan soisak ngal mol mai chu ka chaka ma se dan lowa che chu moya ka hriat lo awang chuan ka in khap dai rama chutia khochunga kan han om ho lai mek chuan mizo sipai te chuan min ron kap tlat maya ke ero chuan ka chipui te an ni ti reranin vanlam hoin ka silai chu ka met puak vel mai maya tuma ka fu po ka tum hran lo mizo sipai te chu kan tam ne em awang chuan an tlan cheta nge a kan huk ta reng boka ka mit chu ka len renga captain Ranjit Singh tlan na lama chuan puitum angin ka tlan ve fata anu lama phei chuan rampalai lenga ka khalfal ta nge a ngodur thim rui noya chuan kan pani chawin kan omta a kadu tokin ka soi sa theita asilai te chu ka chu saka ka hlum mai ka tum lai chuan ka han tlo thule ri a asazua tak chuan namang khengin ka han pet sak pop maya na atilutuk chu avial ngong maya azia omdeu to ang tia ka pet sak le thina chutia ka soi sak tak rep nu chuan ka hlum tumin ka silai chu ka han kawa achala tak ka tinta a angai na hrelo chuan ngai dam min dil chiam maya apong sual ta kha kanupui ti a hriat nu phei chuan
thi nge a in ring ani ve nge yang ngai dam min din chul maya min pathian biak lo chawani keila chuan ngai dam ka tum lo na sate mai si a ka chir na sa zual sau sau zela ka sipai but khong tak chuan arem lai laya ka chui zot maya dim na le do theina in mun achang to bik lo Captain Ranjit Singh hian kanupui chau ni lo mizo nula tam tak alo pom sual to thina ril ru hre om luat awanga ma ni in ti hlum ta po tam tak an om bok ka chir rep nu chuan ka hlum tumin ka silai chu ka han kaw non le a ma se ka mazona thil tla chuan kamit alatlat peka ka han char le ri a ka han en nak chuan vainu ngolam pang le mi panaw pang du om tak thalak hi alo ni rewa hi tu te nge ti a ka zo chuan kanupui le ka fapa ti in min changa ngai dam min dil na sa zual sau boka ka ngai tu na chu a buai noi mai khoi dang lamin ka om ni berin ka in ria tha ngei tuma ka soi sak mek chu ti hlum ngei po ka du dam hi a phu lol lo ma se mun hlataka anupui le afapa chuan dam taka alet le hun an lo ngak mek ti ka hai si lo dam chu a phu lo ma se afapa le anupui ma khwa tur ka ngai tu a Kashmir kan om laya kan nu lung leng le min ngai tu thin zia kha ka reve reng bok nen ka silai chu ka met puak thei ta hau lo maya a thing thilai chu a khabe a tak chuan ka han pet le chor phota ka thin rim in sum har sabok si chuan ka tlo a ka peta ka nek boka ma se a topa chuan that lowa chua zalen ka thlang ta zo ka a soi chu alo phot chuan ka dam kho chua ti rang ti in tiam na ka siam tira rin ngam ni a ka hriat nu chuan ka chua zalen ta hra mani kan thang bo rei em awang chuan kan ho tu te chuan thito a min ngaya min zong turin company pathum lai mai an ron tir chuak nge ani maktak main Captain Ranjit Singh a chuan ka soi sak na zong chu a soi chuak du mi alova mizo sipai te nen kan in be na lama ka hliam pal ti in a soi ve mai boka ma se pathian chuan kanupui phuba chu min lak sak ta thowa Captain Ranjit Singh ate patrolling tura an chuak chu mizo sipai ten lolam bunin an lo kap hlum der maya vai sipai mi som panga te chuan an nun na an chan ta vek mai ani thi tur tho chu keima khan lo that lo ila thatur ti in ka ngai tu azui wang fanga